tin ISUA nen ngai thatu zong te chibai vek ule tukina chuan Sual Kalsanna Kawng dik ti thu kan ngai thla ho don ani Josepha chu api in mutpui tura asom po in ingtin nge hetiang Sual hi pathian mit mua kati theyang ati a Josepha khan api khamut pui ta se apu poi asoi don ani nima sela apu poi soi ain pathian poi soi a hlau zok tlat ke ni chu ni ila kapu in ashe palang ti in pathian ain kan pu kha rilruwa alo lang masamai the ani lo po in alang lo ve mai thei bok thil thalo le Sual angalang kan ti lo chan tam tak hi chu pathian kan tri wang po ni lovin kan mishing puite shiat kan hlau wang te lan moi kan du wang le mual phau kan hlau wang te ani fo nia kan pathian thu chuan mi in lalpa chi na in Sual akal san chin alauti a adik Ziaktu Josepha nuna khan kan moni lalpa chi na nei chuang si lawa mishing in sum theina in sum ve chang ngot hi chuan min veng kim zo tak lo fo Sual hi do tur ni ma se do tura in buat saya be chiam ai chuan lalpa chi mai tura lo ni lalpa chi chu Sual huat ani a lalpa chi chu fin na bul ani boka lalpa chi na chu Sual tlan san na ani bok sia Sual Kalsanna Kawng dik ber chu lalpa chi na nei hi ani ngai thatu zong te Sual Kalsanna thil tha ti zel turin lalpan malsom vek cheuro se amen Vangin